nula pali college bang te chu college gate lampang chu panin ho tur hian lim takin an ti howa chuti lai chuan gate pona chuan nupa pahnih te lo omin an ni hianin buruak te zong khomin an thal thina chu baka rem chan dan angin eyang zong thina ni chutia an nupa a an boi bor lai chuan an pia nula local te chu an han ena an fanu an mutatlat chuta nu zok chuan rang takhian an fanu chu ka fanu matina ti in an ko waka arin lo dewa matinan an nu le pa an hu chu makati hle mai a thian te po chuan an lo en hu hloma rang takin anu chuan matina chu an pan hlaya ka fanu in lo bang to ni mo hei chang hi ero iril tra mang ti in a polythene kena chang chu an la choka a fanu matina lama chuan an pe hnaya chang chu matina chuan la du lovin anu bula chuan an kun hnaya kanu enga tinge helai hmuna in local ka ṭhiante la kamin ti mual pholo tu kania heng ka college kal pui ka ṭhiante hianin kanu le pa in ni tian hriat vai chuanin min musit don lu tuk chu wangin helai tang hen kalbo rang ro ti in anu chu an hrila chu ti lai chuan am pia thianu chuanin thianu inu te mi ti in aron zota an martina chu a thiante lampang chu hoiletin an trong pa deuh nuaya hei chu kanu le pa ten ni love ka thian ten ni a ka mel hriat ten ni hi hi min du sak thina tuna po changmin pe kan tumani hi an tia chu ti lai chuan anu chuan boite hei changchu ero iril tra mangan ti chu ti in changchu abul hneya chuan an le kang le a chutia anuna ron ti le ta ka chuan a thian ten an lo en reng box sia martina chu azak le a anu changkin lai chu han enin hetiang ten om lutuk hetiang ka ingai lo ti in an changken chu leya chuan a pai sak thopa a thian te bula chuan thian te u ho tong miang kan hona hlom ro pui sia kan thleng harange ti in angkal san ta ngala a thian te po chuan chutia anu le pa te an ti chu makan ti hle a anu le pa te po chuan chutia fanu te an kaliam hnu chuan makti tak hian an enzuya martina in a chang pai sak chu han charin martina nu chu a fanu che dan chuan a thina thongin alunga che hle a an pa chuan lo hnemin boinu hrethiam thram ro meichia nulan nia an thian te bula min zahpui ve to dewaniang ti in anu bula chuan an suya anu chuan kan fanu hianin a thian te bula min zahpui angamo Mahse a tong kama kha chuan min zahpui mai ba ka anu le pa ni lwa min chala ni kha a thian te ron zo po khanin ka mel hriate ti chawi min chang ani kha kan fanu chu ani boxi he tiang hi karin phak ba ka ni ti in trap chung chuan an suya an pa chuanin boiteinu lungai ma te che ka soi tong khan nula nia zak thei te pon nia an thian te bula min zahpui mai ni kan fanu ni na bang hinem local ro I hovat zo kang an tia anu chuanin an pa chu an kuwa thlopa mi paril ru hi chu azau bi munge atia anu pa chuan man mo taka anin lampang chu panin in an thlen chuanin an fanu martina chu in a lo la thleng lowa an bathara chuan an nu pa in an botol ruak chhar khom bula chuanin an ti duna an nu chuanin an pa bula chuan kan fanu hi hetiang mi zia ni reng don chuanin min kalsan dei te hi ni karin ni an tia an pa chu ron tong chuakin boinu chu tiang lampang ngai tu ma ta che voin kha chu a thian te ho zinga min han muthuta khami wang khanin a hril hai ve dewani kha aril ru pa ngai le mayang kan fanu nia ani te chu kan dual ron ani kha an tia an nu po chuanin ni e voin kha chu kan murem chang box si nen kan dual box si a tikhan a ril tram hlawin kalo betam mai alom le min zahpui ang ti ngai na kalo hrelo ni ti in an pa bula chuan an suya an pa po chuan lo hovat se nakina thadewin kan lo bedon nia an tia chu ti lai chuan martina po chu an in lampang pan chuan man mo tak hian aron honga an in aron thlen chuan aron thin rim ngal hle a pona anu le pa buruk chhar khom na ip chu aron pet le ngal dora thin rim hmel tak trap chung hianin anu le pa bula chuan voin khan min ti mual pholo tuk min ti zakani khati khan ga tinge min ti re ti in aron tong chuaka anu chon chu te ron ti chu makati mel hle a chuta martina chu ron tong chuak le in ka thian te bula kalwin soi thei ve em a ka thian te chu mi chang kang tak tak an ni a
an nu le pa te an changkanga an eizona po changkang Mahse la khati mai kha nang ni in lana ka ṭhiante min hmu si dan tur te chu min ngai to pui ve ta chu college po ka kalngam to do na mi kalngam po ni la ka ṭhiante min kom du to don lo hrim hrim ka zak hle mai enga tinge he tiang ra thei hianin fa min lo nei le he kho vela ka lo piang hi hriom ka ti tak zet zet ani an ti a anu chu ron tong chuakin boite poi kan ti lutuk wena khan kan mu thut chia ti khan kan belo the lo che ni min ngai da mang che an ti a Martina chu ron tong chu le in ka ṭhianten inu le pa mi ti min zon hu po khanin kein ni lo ting ka changa Mahse nang chuanin ka fanu ti mi rong ko le kher ni kha khati ka ti nu te kha chuanin lo moi ve mai tur che lom an ti a anu chu lung che tak hian atap zoi chuya chu ta pa chu ron in rolin boite khati khani nu an ti lai tak chuan Martina chuan a ai o ring zok hian ka pa nang chu longoi ro ti in ring tak hian a pa chu kok chung chuan an awa a pa po chu angoi ve mai a chu ta Martina chu han an chun zom le in heng hi en tu buruak zong khom le hral mai nang ni chuan min choma ka ṭhiante chu ka soi to angin sum do na lian tak tak te surkar na te an nu le pa te nan thok nang nin min chom ve dan hi en tu buruak mi du to lo pai khom chu mi char khom chuanin nang ni chuan min chom ania heng te ka mun he to ti in an buruak char khom an ipa an da te chu an pai sona chu mi nu chuanin man mo takin an buruak chu pal bor borin in chung lampanga chuan alut tak nga la Martina nu chu alung sezul hle mai chu tiang khopa a fanuin ala ti ngai lo wang chuanin tong ngai na po hrelowa bang heng chuan a trap zoi zoya chu mi nu chuanin han thu in an pa chuanin boinu khati khan trap mai ma ta che voin a pian chamani kha ke khai siam chakani lomi nakina han ha dam deuh sila hu han tlai deuh sila ke chu kan va pedon nia an tia khuwa po tlai lampang alo ni ta a anu pa chuan an fanu pian champuala an cake order chu muang chang chuan an han la a Martina omna chu anu pa chuan lim tak hian an han pan du na Martina bul an han thlen chuan anu pa chuan happy birthday ti in an han chai du na Martinan anu le pa lo mu chuanin amuna tang chuan ron tho chuakin engen ron ti don ti in anu le pa chu an lo hawa Martina pa chu muang changa ron tong chuakin ma fanu du tak hei when hi birthday ni a inu nen hian he i birthday i pian chama hianin cake pek che kan du ni an ti a Martina nu po chu ron tong chokin ni e boite i pa soi ang khanin nulai ni to a he tiang hi kan te sen thei khar lawang Mahse kan fanu nei chuni ni a kan hmang ai zia che en tirnan he cake che hi tan kan order ani e an ti a Martina chuan chu cake che lo pom lo mel hle mai khang kha katan eng mani lo en ma teu ka thuam hno te hi ni tin college kalna ke chu angai ka ha ka ṭhiante chu ni tin a sang ron ha sin tuna ke ka momo lo reng in fanu hi khovela nula van duai ber ka ni hi mani fa te po chom zo lo nu pai ni kha ti pa in anu ke ken lai chu aben thak saka anu le pa ten chu tia a fanu che dan thu chu makan ti hle a an thrila hai hle mai Martina chu man mo takin pon lampanga chuan atan chuk nga la an in pia dewa thuna ram dewa chuan thu in lung che takin atrapa chu ti lai chuan in chung lampanga chuan anu le pa te po chu an fanu nundan adang lam talutuk chu makti in an lung che dun hle a an pa chuan in an lu chu han ko in boinu lungai ma ta che kan fanu hi alung ole vat mayang ti in an nu chu an nema nakin dewa chuan in Martina chuan in chung lampang chu panin in chunga lu chuan a thuam hno chu a beka chuan a khung molmola chu ti lai chuan anu chuan lo bi in boi engei ti tak ti in a fanu chu lo bi a Martina chuan in siam molmol pa chuan he in hi ka chhuahsan don in bulah kom pei to lo an ti a Martina nu chuan in boite min kalsan reng su inu le pa te hian in kan poisa khol chun hian i thuam hno leina tur chu kan pe don che lom khoi takin kal su ti in a fanu chu an khapa apa po chuan in Martina bulah chung kalin boite khoi takin min kalsan reng su inu le pa te hi itel lawin enting kan khosakang an ti a Martina chuan thim rim zet hian keitel lo hian in khosa thei lutuk tin
ka om lo hian chom turin nei lowanga in tan hadam zo kang in bulah lo hian in omna tur ka tha chiang emai in bulah lo hian ka num sadon ti ka chiang ani chu wangin he in hi ka chhuahsan don ka nu le ka pa in ni to lawang ti in a tap tong zu a anu chuanin boite inu le pa te hian kan hmangai che sin ino pan lai tangin kan hmangai che a tun thleng hian kan hmangai ne che hi ala choi chuang lo sin ti in afanu hne na chuan an soya martina chuanin min hmangai ni ula hetiang em hian ka ra thei lawang kan no pan lai tangin rol ot reng in ṭhiante zinga ko oma nula ka nia kan no pan lai a in tuna ka ra thei jok ania ti in danan tumna tang chuan atal pi ta pon lampang pan chuan man hmo takin a chuk ta ngala chutia an fanu a chu vele chuan apa dan chu danglamin anu chuan man hmo tak hian a boi soma apa chu khuma chuan han thu re in khuma chuan thok le khata a laptop a anu chu mang ang hle mai mang ang tak hian a fanu martina chu an au zui loma Mahse anu au zui na chu martina chuan hrelo ni om tak hian hoipo hoile lo hian akal man hmo zual sawa zana lo ni a martina nu chuan a pasal moreng chu a thut puya chumin nu chuan a pasal chu ron harin a pasal chuanin boite nu nga tingi ta reng ni kan fanu chu a lo la let le emang pathian hi han ring photila pathian hne na in hlan tamila pathian chuan kan tung trai na emang min chang ngei bokang an tia an nu chuanin ni e boite pa kan fanu hi chu tle min aril rulian ve dewa chu wang chuan ke anuk no chi kalo ni bok nem kalung ngai mani Mahse entika nge kan fanu hi alo le ang ti in an pa chu an zota an pa chuanin boite nu ka soi ang khanin pathian kan neya pathian hne na kan tung trai nga kan fanu chu alo le emang khoya nge thri te khaida kha wala la pathian hne na tung trai ta che ti in an nu chu an tira chumin nu chuan an nu chuan an podo chu an honga an thida tha chu han la chuakin thri chu an in wangwanga thri han in pa chuan min puyang che an ti sapa chuta banglam pang chu han hoin banga an le khatar an milem tar chu an in wangwanga chum nu chuan chumilam pang pan chuan vakal nain banga pathian le man tar chu an demol mola ane na chuan an fanu chu adil ani ber an fanu lu le theinan chuan thinung le ti takzet chuan atong traya atrap zoya an fanu chuan an nu pa chu ngaidam turin le an ina lo le vat tur chuan a thei top chuan atong traya ni hun aliam zela martina po abial pa bula chuan omin ne khat chu abial pa chuan an college tur chu an thla motor tanga chuk don chuan abial pa chuan akuta chuan an fom zeba chumi nu chuanin tlai ka ron dam leng che ti in martina po chu motor tang chuan man hmo lo tak chuan a chuk ngala pona thlen chuan abial pa nen chuan anin bye sewa pona chuan yang ṭhiante chuan martina chu lo ngakin a ṭhiante chuanin an lo fiam zawa a ṭhiante bul an thlen chuan martina chuan in ti thei tak hianin kabial pa ni so ani hna chuan ka khosa ngala ni ti in a ṭhiante bula chuan anin soi thei khuma a ṭhiante chuan e heu nang chui va hung chelo bik ve a mel thale mai an tia chuti lai chuan abial pa chuanin motor chunga tang chuan lo en ve renga a thian dang te po chuan han thlek deuh ha in a chelo hle mai ing nange tho hrimhrima tin an han zota martina chuanin in ti thei tak hianin company pakata hian a thok ve a ti in a thiante chu an in soi thei khum vela a thiante po chuan e heu nang chu mi ho sa takini ngei done ke ni chu ti mai hi kan nia nang chu kan phak rol in don lewe ti in a thiante chuan an lo fiam ve a chumin nu chuan college lampang pan chuan an thian ho chuan an kal thama meiche khom ti taka ti turan nga hle a reilo te chung in mu khom lo ni ma sela tong an in chu nak hloma an pali chuanin ke kal zelin an college an thleng trep to an college thlen ma deuh chuanin martina nu chuan alo chang reng ni in martina nu chuan a fanu martina hmu vele ka fanu khongai takin min ngai dam ro ina lo hole ro ti in martina chu trap o tro hian an nge na martina chuan chutia anu in alo chang ti an hria chuan anu bula chuan kal na in kanu in to lo ka ti kha
คงไอ้ตะกินไม่รอนติบอยต่อสู้ตัวน่าชวนมุนดังอากอมต่อตีอินอนุจูอัตรงคุมตะเสกะอนุจวนมาตินาเนน่าชวนก็ฟันูดูตักอีป้าเนนที่โตปันชัวงะอีดูกันเลยเทียงตีอินมาตินาชวนซ้อมเลยอะมาตินาชวนอินอัดไลโตตัวน่าชวนเอ็งมาสดเลยอันตีอะจุดตีไล่จวนน่ะเทียนนูชวนมาตินาบ้านน่าจวรงกายินเทียนนูฮีนูมีอาวคงไอ้ทักเวอันตีอะมาตินาชวนอินอามาชวนอินชินมาเสตัวน่าชวนกันนูนี่โตเลยตัวน่าชวนอินมุนดังอากอมโตภาษากันไอ้สันโตนี่อันตีอะมาตินานูชวนจับเจ้าจุงเฮียนก็ฟันูคงไอ้ตะกินก็เงินน่าจะเป็นง่ายไปหมดหรอโนโฮเลโรอันตีอะจูมีปอจูง่ายไปหมดเลยชวนมาตินาชวนแล้วก็รู้กันไตโดนอีกหลังตีอินอนุจูอันกัลสันตาจุดที่อันกัลสันหูปอจวนอันเทียนเทงขัดจูโลหอยเลตินจุดที่มาตินันอนุอันติจูมากันติเลอะมาตินานุปอจวนอาฟันูเตกัลจูอาเอ็นจุยเรงะอาตรงคำเทียมอังโตกะอาฟันโฮเลตูราสมหูปออาฟันูอินอาตรงคุมตานจูอาเรลรูนาอินตรเทียมฮาร์อาติเลไหมมาตินานูจูลุงเชตักินอันอินลำปังจูปันินอันอินบัทาระจวนินลุงเชตักจวนอาตับจุยอาทีจูหันเล็กกางินอันอินวังมาริทลักจูเบมลมุลินตับจุงเฮียนอินเนน่ะตับจุยอินกะเดียลเจียกันฟันูกันมังไอเล่กันดัวจีเรียมินลากเล่สักตูรินไว้ตั้มตักกะดีเหลาเจมีงัดเงมินช่างโดนเหลามีเบียกจากเล่รินจากปออินี่เน็กเหลาฮีตีอินนัตับจุยจูมินูจวนทีจูหันเล็กกางินอันบูร์ชาร์ดาคอมนาลำปังอาจวนทีจูอาไปเพย์ตัดชั่วยาจุดเดียทีไปเพย์นูปอจวนทีจูหันเอ็นจูอินคติคบคันกะเหลาดึงถินเจสินตีอินอันสวยคุมาจุดตีไล่จวนอันป้าจวนอินชุงคุมาตังจวนอันนี้จูอารันกวะอันป้ากูน่าเชื่อวางจวนอินมงจ้างจวนนัทุกมันตังจวนทวินอินชูลำปังจูอาปนะอันป้าจวนอินอันนี้จูโลเบวัตินบอยนูปวนักขันเองตีปะเทียนเตอีเดมาโลขายทิลตีค่ะทิลตีโลตบตัวนี่หุ่นข้าเลเจนปะเทียนมินกายช่วยตัวขัดเตียงหุ่นเสือมเรโลเตกันตัวเล็กชุงปัวปะเทียนนี่เดมค่ะทิลตีดิกโลตักนี่ข้าอินชีริงไงทำให้ดีลฟัดไงเนี่ยปะเทียนจวนกันตรงใจนะฮีเองติกไล่ปนไงสักทีนะนี่มาสิละกันดีลจงฮีไว้เลยขัดมินเปเวกเขลวนี่มินเปเวกเสียจวนินตัวไหนเห็นหัวสักนาดีละกันหัวสักงาลังกสินมาเสมิคริงเห็นจิตตูตั้มตักกันเนี่ยกันดูเลมโมกันดีละเพียงมินเปกินอามาฮีกันไหนเทเลวชิมชิมังกันดูเลมโมในเวกอินเสียละอามากันเอาเนมนางจูวางินอิทิลเตียวางขานปะเทียนเนี่ยนะไงดามิดีเลงไงนี่ปนอาคานินที่เคยไปอิงกษเรียอัฐมอิรับถมโปขกษเรียคงไอตะกินตัวนวัดชุกละไงดำวัดเดีลโรอันตีอะจูมินูจวนอันนูปอจวนป้าเนี่ยนะจวนบุยป้านี่ไม่เชื่อรู้ฮิจูเฮตียงไม่ฮินี่อะไม่ปะเรรู้ฮิจูอินเราปีลิงเตะประเทศเนี่ยนะจวนไงดำกับวัดเดีลไงตีป้าอินอันทว่าที่ไปนะบุลาจวนวักลินที่ไปนะบุลาจวนอันดิ่งเรนโรนะจูมินูจวนที่จูหันชารินอันเอ็นวังอะที่เอ็นป้าจวนตรงหมดมุลินมินง่ายเดมังเจอาติหมดมุละอินชูลำปังอาจวนลูตินบังอะมาเรเลมันตาจูอันเอ็นวังอะอันนี้เนี่ยนะจวนไงทำหันดีลินอาตับเลสวยจูมีป้าจวนนะฟันูบกจูตรงใต้นะจวนชำเตลเลอินะคงไอตะกะช่วยหัวเลตัวจวนอินปะเทียนเนี่ยนะจวนอาตรงใต้อะจุดที่ตรงใต้จวนนูจวนอันป้าบุละจวนเหลากันเลอินบุยป้าตัวน่าจวนกระจางเดือดหกินกระเสียตีอินอารอนคริละอันป้าจวนเหลาช่างอินบุยนูเฮียลักษณะงังเจกันดีลเตฮีปะเทียนเฮียมินเปเวกะมาเสละมินชันดานเลมินเปกดานฮีไออินอังเวกละวะนี่ตัวน่าอีดีลน่ะปอกค่ะอัศเรงะมินชันไงปอกกระเรงนี่มาเสตัวน่าทุจวนมินช่างเคลโลไม่ไทยตัวน่าเฮียกันฟันูฮีอารอนโฮเลงาโลไม่ไทยนี่มาเสเองติกาหมดจวนอินกันเนียนฮีอารอนปันเลงไงกระเรงนี่จุ่มหุ่นน่าจวนเกยฮีกะโลเคลโตโลไม่ไทยกันฟันูเนี่ยน่าจวนกับมังไอทูเลเอ็งไล่ปัวกังไอเร่งถุยเหลาสิลโดนเนี่ยริงเลลว่าดีลแต่จูปะเทียนเฮียนมินช่างถือนั่นนี่ต
tuna po hian ringthel mi lovin pathian hena kan dil zel turani an ti a chumi hnu chuanin an nu chuan an pa bana chuan han vuan wangin buite pa ka hmangai che I thu soi hi ka vong rengang an ti a hunte aliam zela thangan ralmeu chuanin Martina pa po chu chaklo chhotial telin khovel alo chhuahsan ta a chuti lai chuan Martina chuanin apa bo ral ti po hrelo chuanin abial pa nen chuan an la ko sadun renga ni khat chu dokana chuan thil hi atimul mula abial pa chu abula chu rongkalin veinei ti hriat takhian abial pa chu apia chuan athu renga Martina chuan abial pa chu lim takhian abesor sor renga abial pa po chuanin lo chang thave main an pahnih chuan ti hrang hrang te chu an soi duna atira chuan an hlim chhodun hle mai an huwa deuh chuanin abial pa chuanin thu hrang hrang te chu han la koin anin hau chu ani ti ta der maya an hu dewa chuan an rol po chu a ring sot hle mai Martina bial pa po chu Martina chu ron en nain Martina chuan trongaina po hrelowa a chang chuanin an tlon ti deuh boka Mahse chumi hnu chuanin Martina bial pa chu alung oi thei ta tat lo thil hrang hrang han soi kualin an chung ko chan chin te po an soi kai chowa an hnu dewa phei chuan a bial pa an chu a che sot hle mai kalna tura hriat lo wanga ama ron bel thu te anin alo khongai wanga lo tuam hlom thu te chu a hrila chumi hnu chuanin a laptop khoi te chu han khup sak makin Martina chuanin a hlau sot hle mai a hnuwa chuanin Martina laptop te chu an ti thiat sak boka Martina chuan a ngaina hrelo hle mai ngoi renga dingin a tap ngal zoi zoya abial pa chuanin an khum hal borin I zak chaina nge ka thu om turini kholaya mi chuang tlai mai ni kha helai hiani oma I ommoi mai zo ka ni hi ka ompui to don mi lo che chuak hal ro ti in pol lampang kong kha lampang chu a kok wa a Martina chuan angai na hrelo hle mai abial pa hne na chuan hrathiam hram tura ngin hu po chuan abial pa chuan engtin ma a chang to lova a hnuwa ron tong chhole a chuan chuk ro ka ti chu ti in pol lampang bok chu a kok le a Martina ti ngai na hrelo po chu trap chung chuan pol lampang chu a pan ta nga la Martina chuk ta po khan kalna tur lampang chu a hrelo hle maya a thian nu te in lampang chu pan top thra in a thian nu te doorbell chu an meta geta chuan a thian nu chu lo chukin chutia Martina lungche taka an gate bulah lo chu an hmu chuan makati hle a Martina chuanin an hmu chuanin a thian nu om lo chu an lo zol wata chu nu chuan a thian nu chu mun danga a jin thu in a lo changa chuta chutia Martina lungche taka chu no thupot pe enge zia ti in gate bulah chuan an han thu du na chuta zona han zotin inga tinge heti lungche taka helai hmune rong kal mai ni enge zia ti in Martina chu an zot ngal zunga Martina chuanin tuna hian kabial pa bula koma kabial pa chuan min hot chu kani pan lampang tur ber pok a hrilowa ka thian nu te nia ka thian nu te in hi karom pan top cheu ni kalna tur pok a hrelo khongai takin entinge ko omzel dan tur hi ka hrathiam lo nangin ngelai hian thuron milo pete ti in chunu hne na chuan trap zoi chuan an nge na chunu po chuanin a khongai ve mel hle mai ani mo Martina ni ei chanchin chu I thian nu hian a soi ve zeu alom I thian nu hian out thei khop mai che e bial pa lo ho sa bok nen bial pa ho sa deuh mai ka nei ve don ti in thian nu hian a soi thina Mahse la buite lungai ma ta che tuna chung ka thuron du che chu I ina inu le pa bula nge chun wa hole la ka ti inu le pa te chu na lo ngai dam thei em mang che tuna wa hola ngai dam wa dir ta che chu ba ka tha chu thuron tu che ka hrelo ni ti in Martina chu an thrila Martina chuan chu tiang chun ka nu le pa te min ngai dam thei lawang khati khop khan ka thiante bula mol phoin ka siama ka an khuma tin ka thiante bul lawa po ina ka chhuwa don pon trong kam chetin rengin an ni chu ka an khumani chu wang chun an ni chu min ngai dam thei lo to pang tin kholai ka nun ve khat po min lo chang le a chu ta po chun kanui ni to lo ti in kanu chu kalo an khumani chu mai ba ka pa chu abo ral to a abo ran li pon ke chu ka kal lo sin
hình tin nghe cái tệ lul hi kanu chuan min lo ngai dam thei to ang kanu kha ril ru na takin ka siam asin tin ka pa po khan aboral don po khan min ngai don ti ka chiang Mahse keyan fanu hi ka pa ruang po thaliam turing ka kal lawania anti a chu nu chuanin Martina chu tiang zong ngai tu ma ta che inu le ipa te chuanin an mangai don che ti ka chiang ani tin ika san po kha ni an ril ru chu ana mang thian nu pon min hril thina ke ponikal san mai kha pui ka tia thian nu hne na po hole tu che in hril ro voitam takatia Mahse thian nu chuanin a hril lo chenge po ka hrelo tuna hi in chirin helai hian rong kalani a kalna lampang tur ber pui hrelowa tin kan ina ron omdon la a boi thak te nuai boxi a thian nu berazin bo boxi kom tur nei don boxi lo tuna ka thuron ber che chu ina va hola ngai dam va dila inu chuan lo ngai dam le ang che ti chu ka chiang ani marina buite nu le pa ten fan mangai na hi a thu ka sin nang chuan faila nei lawa eng mai la thiam lo mai ni kha chu wangin ka thuron che hi pomla ina chuan inu hne na wakal la ngai dam va dile ro alo ngai dam don che nia an tia Martina chuanin ka hre hle mai Mahse kong danga ombok si lo kanu le pa te kha nga tingi khati vak khan kalo an khum le konom sak du na te le ṭhiante zinga ka chapo na te wangin kanu le pa te ka musita kanu le pa chu ka kalsan ani kanu chuan min lo ngai dam du se chuan ka ti hle mai I thuron ang ngei chuan kanu hne na chuan ngai dam ka vati langa kanun min ngai dam thei lo ni point kanu chu ka dem lawang a chan chu an ril ru kha ka tina mani thuron thatak nangin min pe ka wangin ichunga ka lom tu ke ti in lom thu chu an thrila chu mi nu chuan Martina chu man mo takin a thuna tang chuan athawa man mo takin an in lampang pan chuan atlan tangal nal nala a man mo wang chuan an in potleng ma le mai an in kong khar chu alo in kha thriapa an in kong khar chu han kit dat datin kanu ti in an ko vaka Mahse chang tu reng an omlo kong khar chu han kik le in anu ming chuan an ko le a chu ti lai chuan in chunga chuan anu chu bulah chuan lo thu in a pasal om to boxi lo a fanu om boxi lo chu khohara takhian alo oma chu ti lai chuan kong khar in kik ri chu hria in man mo tak chuan a thot munatang chuan an thawa pon lama chuan Martina chu kong khar biang heng chuan alo trap zoi zoya anu in kong khara non hon chuanin a trap ring zwal sowa chutia fanu Martina an in bulah an hmule thut chu anu chuan makati hle a Martina chu a reng rengota an pahnih chuanin engma soi mai na chang po an hrelo anu po chuan alo ve reng rengota an hu dewa chuan Martina chu anu lampang chu hoin aron dak choka trap chung hianin nu khongai takin min ngai dam ro in ril ru ka ti na khan min ngai dam ram ro o ina hian khongai takin ka omphal ro ti in anu chu aron tila anu chuanin a fanu bianga chuan an khoya chuta Martina chu ron tong chok le in nu mo tong ro soi ro ka sei chu hria min ngai dam theim ti in anu chu an nge le a anu chuan Martina kuta chuan an khoi le a anhuwa chuan anu chu Martina chu an pum kangin boite han ding lok te ti in afanu chu an din tira Martina din fen nu chuanin anu chuan Martina hne na chuan ka fanu helaya ilo le hun hi kalo ngak renga sin tuna hian ngai dam min dia lo mala ke chon ka ngai dam vek to che sin helaya kan in ilo le hun hi ke chon ni tin kalo ngak thina ilo le thar ka ti sin ka ngai theilu tuk che ka fanu anti a chumi nu chuan an nu fa chuan lung che tak khian anin ku aduna Martina chu anu kuana ta chu an tal chok puta lung che tak khian nu nangin min ngai dam mala kapa khan min ngai dam thengem kapa po kha an chetin rengin ka an khuma kapa dam lai khanin voi khat ma ke hi min hau ngai lowa tin indu lo zong ko ompon tong kam tha chawin ani chu min hril thin chu po chu haiderin in atanga chu don po khanin ama tong kam engma ka ngai thadu lo ni kha chu mai li nem kanu he khovela chhuahsan khan ke hi ama thaliam turin voi khat ma ina karong kal lo ni kha
ka pa hianin min ngai dam thei ka ring lo ani ti in lung che tak chuan anu hna chuan an suya anu chuan a fanu sam chu han chul heu pa in ka fanu lungai ma ta che ipa chuan van ram atangin he kanin ton le na hi alo hmunga alo hlim don sin ipa kha ka chakna ka ti lo thei lo ani in atangai chu khan ipa hian ke chu min fui na sa a tin pathian hne na tung trai turen min ti a pathian pok atem man hialani a chan chu ilo le harawangin Mahse ipa chuanin pathian hne na tung trai tam tu le kan din la te hi kan hmu ngal vut lo thu te min thrila adam lo chung po khan ka chakna ani a beidong lo tur le tong trai fan turin adam tok chung khan min fui charani chumi chu ke pon ka vong nung renga a thi nu thleng po in ilo le thinan hian pathian hne na ka tong trai thina chu tu na chumi ra chu kan seng ta ni hi ipa khanin ring hlel lawa dil te chu pathian in a chang thina tia tin kan dila piang himin pinga lawa ti bok chu atakin kan hmuni Mahse tuna hian ring hlel mi lawin ka dil che pathian chuan min pele ta che ni hi ka fanu ka hmangai lutuk che an tia chutia anu tu seilai chuan Martina chu ain sum zo ngang lawa ring takian trapa anu chuanin moite trap ma ta che tuna chon lomna hunani hi an tia Martina chu ron chuak le in nu kapa khaladam se ka van tak em kalau hole hian aman ni na ngei hian ngai dam dilila ka ti le mai Mahse chu thil thein to silo nu nang ni ang nu le pa ka nei hi tuna chuan ka chuang chewini eng ang point tuna chuan in cheina po ele in po nei lo mai la mangai takin kano sen lai tange min engkol dan kan ngai to hian nu le pa lu takin ni kan mol pho lawin zir lai kan zir thelo lawin ang ni chuan thei to kan chua Mahse ke chuanin kalau musit chewin kalau zahpui thin chewa ka ṭhiante bulah po kanu le ka pa ti in ka soi ngam lo thin chewni nu khang ka soi kha ka vai in chiat takem tuna chuan in tho ang he ka thokanga tin keima hian ka chom to jok don chewni engma tho hre ka nei lawang nu ka hmai lu tuk che tin in la ka thil ka ti sual nu po he tianga that ta ka min pom le thei hi ichunga ka nu ka lom lu tuk ani ti in anu hne na chuan an soya chumi nu chuan an nu fa chuan an ingkua thale a lung che tak hian an trap du na hunte aliam zela Martina itu nu fa po chu lim takin ina chuan khosadunin Martina po chuan a thei angin anu chu apuya ni kha chu anu chuan an bathara chuan a kuthian puan hi alo thui meka chuti lai chuan an pia chuan Martina chu ron hongin nu engei tia ti in anu chu an zota anu chuan puana lo thui mai thuin an changa Martina chuanin nu ani le han mai mi ching lok te an tia anu chuanin enge mani le ti in an mai mi ching ve mai boka Martina chuanin nu i meng ru vai o an tia anu chuanin mengro lo ve ti in an ni deuh sanga anhuwa chuan Martina chuan nu mengro le ti in dokana chuan birthday cake chu an lo da a chu birthday cake an hu vele chuan anu chu a him le a fanu hne na chuan ka fanu khang ti kha entingi siama khui mi nge ti in Martina chu an zol zunga Martina chuanin nu he hi itan lewa ka ṭhiante ina ka siama ni hi ka order pon ni lawa nu ka hmanga izia chelan tin nan he hi ka siam ve lewa ni nu birthday cake hi voi khat ma nang chu kala siam sak ngai lo che chu wangin khongai takin he hi min pom sak la ka ti ina nu hne na chuan an soya anu po chuanin ka fanu kalom lu tuke fanu thatak ka nei che ni hi an tia chumi nu chuan birthday cake ka bati chu an che mita chumi nu chuanin an pani chuan handing dunin anu chuan Martina ban le lama chuan an vuana chumi pa chuan banga an milem tar marilem chu an thlek zawa chumi nu chuan a fanu benga chuan han khoin ka fanu tuna chuan fanu dik tak ka nei ta cheti ka hriani tuna chuan eril ru po lo puitling ve ta Mahsela i hriat reng tur chu khoi hmuna po omla pathian tri ani tong trai thei ngil lo la engkema min hruai tu min ompui reng tu pathian hne na hian lom thu sei tong trai po hi thei ngil reng suang che tun hun thlenga kan pahnia kan la dam theina te kan pahnia kan omdun theina po hi
pathian wang vek hi ni ani hna khian ring hlel lovin ka dila chu tuna takin kan hmu ni tuna hen ka du chu bekina vakalila kan panhin watong try la ti in chu ka du ni a ipm an ti a an pahnin banga marilem chu an endun wangwanga martina chuanin kanu kalila ni mailom an ti a an hnuah chuan an thuam hnote in thlakin an nu fa chuan bek in lampang pan chuan lim takin an kal du na bek ina chuan an nu fa chuan mong changa lu dunin bek in tlar hmalampang chu an nu fa chuan an pan zela bek in tlar hman thlen chuan an nu fa chuan banga marilem an tar chu an en wangwanga chuta anu chu han phun sapin pathian hena chuan an tong traya chutia tong trai mai chu du tok lovin an thing thria pathian hena lom tu soina te nein ti tak zetin tong traya chuti lai chuanin martina po chu nu bulah chuan ding rang hian alo tong trai ve mola chuti an tong trai zo chuan bekin atang chuan chuakin bekin bathlar bulah chuan an nu fa chuan lim takin an in ku a chulai banga marilem an tar chu endun wangwangin engkim pathian chunga inghatin an hmalampang hun zela tan po pathian ta na in pe a pathian ring turin an pahnih chuan an in tiama ole alo top tareng mai angai nom ko ti hle maya e film ke ena ka ngai thla khian mo jirtu tam tak omin ka hria kan no pan lai kan nu le pa te lo thorim na sajiate ke ngei po kanu le pa te thorim na sajiate kami thlai na la muthina kan school kal lai ten mo chung ko sa thei tak kan ni lo zia ka hria kan nu le pa te tam tak chuan kan lo zahpui ṭhiante chiang khopin kan hria he zilaya he film atang hian zirtu tam tak kan nei kan hria tun ang nun thleng po hian alani mai thei ani kan nu le pa te hi lo zahpui reng lo turan ni ti te thei topin kan ei le in tur kan sil le fen tur kan nei theinan han lo thokani ti hi a chiang khop maya kan lo pui tlin hnu thleng po kan nu le kan pa te hi kan za turani ti hi ka zir chuk chiang le zualin ka hria chu te chu a top hnuah kan share le du chu ani e ole video te milo en sak milo ngai thak sakna in zawai chunga kalom le em ani in zawai in hun man nuam le vek ule